LPS chhungkaw maicham tukin a entute Lal Isua Krista hmingin a tharin chibai ule. Tukinah hian Mathaia bung 60 chang 24 atanga 28 thleng hi kan ngaithla dawn a ni. Tin, Isua'n a zirtirte hnenah, Tu pawhin mi zui a duh chuan mahni hrehawm pawisa lovin a kraws puin mi zui rawh se. Tu pawh a nun humhim duh apiangin a chan ang a, tu pawh keimah avanga a nun chan apiangin a humhim ang. Miin khawvel hi a pumin nei sela, a nun chan si sela, a tan enge sawt ang? A nih loh leh miin a nun aiah enge pek ang? Mihring fapa hi a vantirhkoh te nen a pa ropuina a inthuamin a lo kal dawn si a. Chu mi hunah chuan mitin an thil tih ang zelin a rul theuh ang tih tak meuhin ka ti a che u. Heta ding ho a then te hi mihring fapa a rama lo kal an hmuh hma loh chuan thihna tem tawp lo tur an awm, a ti a. Tih thleng hi ni sela, hei hi helai chhungkaw maicham hunah pawh hian kan rawn sawi lang tawh a, a pawimawh em em a, Isua ina a sawi hi. Tu pawhin mi zui a duh chuan mahni hrehawm pawisa lovin nitin a kraws puin mi zui rawh se tih kha. Hei hi kan sawi lan tawh ang khan kan kraws put hi eng nge tih te pawh hi kan chian, kan hriat a ngai a. Thenkhatin a ka nupui, ka pasal ka kraws put an tih hi, ka fate ka kraws put an tih hi a ni lova ni tih te pawh kha kan hriat a ngai a. Kan kraws put chu keimahni A, i Pathian thu nena inkalh maw? Keimahni kan thihna zel zawk a kha, kha kha kan kraws put a ni tih kha kan hriat a ngai a. I Pathian duh loh zawng kan sawi thin, kan tih thin maw? Kan chak zawng tak ni si te pawh kha, kha kha Pathian i duh loh zawng a ni tih kan hriat a, kan thihsanna kha Tirhkoh pawl an ni tinin ka thi thin a tihna kha tak kha kraws chu a ni, thihna a ni tih te pawh kha kan hriat thar leh ngai a ni. Chuvang chuan hla siamtuina sawiin khan ka tih thin te ka tih rem tawh lo, ka tih ngai loh te tih a tul tawh zawk te tih kha. Chuvang chuan hi Lal Isua Krista nun neitu kan nih hian nitin he kan mihring hlui mizia a chak zawng, a nuam tih zawng, a duh zawng leh Pathian thu hi lo inkalh thin a maw? Kha vang khanin ih kha kha kan lo thihsan, kan lo kalsan zel te a lo ngai a ni tih te pawh kha kan hriat tawh tho ni mahsela kan hriat nawn leh ngai a, ei ru thin ina ei ruk tawh loh te maw? Khatiang khanin ah mi rel thin ina rel tawh loh te. He chutiang that chhe thin a lo taimakna te khatiang nun thlak thleng a ni maw, transformation a ni. Chuvang chuanin ih he Pathian thu hi nitin nuna kan hman chawp daily life a kan hman tur a ni a, chapo thin a lo tlawmna te tiang khan drugs ti thin ina Krista duh loh zawng a ni, a taksa tan a pawi a ni tih a hriat a, Krista duh zawng pan tura a lo kalsanna, a lo thihsanna kha kraws put zel kha a ni. Chu chu keimahni theuh khanin a in ang lovang tih kha kan hriat a ngai a, kan kraws put kha maw kan thih nitina kan thihna tur kha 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 tukinah pawh he program en lai mek hianin khawilai zawn kha nge ka thihna tur tih te huatna maw lang thei lam uirena ruk rukna chapona a ni lo uire ruk ruk te eng nge niang Ih, tual thah te maw khatiang ang lang thei lam ai mah hian chhungril lam zawk te hi in enfiah ngai thin a ni. Huatna te, khakna te, thikna te, chapona te khang hrang hrang te kha kan thihsan a ngai thin a. Ih, khami rilru thinlung bawlhhlawh atang khan thil dik lo a rawn chhuak thin a ni. Chuvang chuan ih, nitina thih, Lalpa min tanpui rawh, Lalpa min ti thi rawh, Lalpa nangin min siam thar leh rawh Tia Lalpa hnenah kan tluk luh reng hi ngai a ni. Tu pawh a nun humhim duh apiangin a chan ang a, tu pawh keimah avanga a nun chan apiangin a humhim ang a tia ni. Kha nun, keimahni nun maw, keimahni mihring eh mizia, keimahni mihring hlui Krista eh Krista nun ni lo, Pathian duhdan nena inkalh kha kan humhim duh tlat chuan a nuam alawm, ka chak alawm maw, ka la duh alawm kan tih tlat chuan kan chan dawn a ni, Pathian thuin a ti. Nimahse, khang zawng zawng kha kan chan zawk chuan maw kan humhim zawk dawn a ni. Kha kha i mak deuh mai a ni, kan chan huamna ah zawk khan Pathian thu ni lo kha kan nun kan chan huamna ah khan Lalpan a tha zawk nun min pe dawn a nih chu. Chu chu i kan duhthusam Enge kan tana tha tur zawk a ni tih te pawh kha kan hriat thar a ngai. Mi in khawvel hi pumin nei sela, a nun chan si sela a tan enge sawt ang a ti. Chuvang chuan khawvel zawng zawng hi kan ta ni sela thi daih ta si ila maw awmzia awm lo tihna a nih chu. Chuvangin ih enge kan nun Krista nun kan neih hi a pawimawh ber a ni. A nih loh leh mi in a nun aia enge pek ang. Mihring fapa hi a vantirhkoh te nen a pa ropuina inthuamin a lo kal dawn si a, a ti. Maw, Lal Isua Krista hmana an khen beh min tlan tur a lo kal kha, nakinah chuan rorel turin, a tlan sa te lam turin ropui takin a pa ropuina nen a vantirhkoh te nen a lo kal a lo kal leh dawn a, mittin an thil tih ang zelin chumi ah chuan rorel sakin kan awm tawh dawn a, chumi hunah chuan mittin an thil tih ang zelin a rul theuh ang a ti a ni. Chuvang chuan he rorelna nia hian kan ding ngam angem tih te pawh kha ih keimahni theuh kha kan inzawng ngai a ni. Thihna leh nunna a awm tak tak a, vanram leh hremhmun hi a awm tak tak a. Maw hei hi ah thihna lo awm te hi mahni chu ka ngaihtuah a ropui ka ti a ni. Thi thei lo ni ta ila ih khawvel hi a hreawm dawn lutuk a, tin ah dik lo taka ih awm te misual te Maw, khang te tan khan an in luling dawn lutuk a, chuvang chuan thihna ina kan vai a, mi tha leh mi tha lo zawng zawng min han hrut rual vek mai te hi Pathian themthiam zia, Pathian ropui zia lang a ni. Eng anga hausa hmeltha chapo pawh ni sela a thi dawn tho va, kha kha a pumpelh dawn lo va. Maw, khami ringawt pawh khan mihring hi min ti tlawm a ni i ti mai teh ang. Maw kha thihna awm khan. Chuvang chuanin ih Pathian remruat fel zia te hi a lang chiang em em a, ringtute erawh chu kha thihna piah lamah khan chatuan nun kan nei ni tih kan hria a, Lalpa nen vanramah hlim takin kan awm dawn ni tih kan hria a, chuvang chuan he khawvel a harsatna hian min ngam ve lo va ni. Chu chu ringtu nun hausakna a ni a. Chuvang chuan ih enge he leia hriawm pawisa lo tur kan ni. Maw, ih kan tisa chakna, kan nawmna, kan duh ang thil khami tih hlawhtlin ringawt tum lovin, ih Krista avanga hriawm pawisa lovin, amah avanga chan te, tuar te, ah kan nuam tih zawng, kan duh zawng lo kalsan te khang kha huam ila, tichuan kan nei zawk dawn a ni tih kan hriat a ngai a. Tin, Pathian thu hi a lo dik em em a, he lei kan dam chhung la la hianin a lang thin a ni. Misual leh tha tawpna pawh hi he leiah hian a lang tlat a ni. A tawpah kan thih hnuah chatuan nunna kha chu kan chang dawn a ni ringtuten. Nimahse he leiah hian a hming avanga chantute, amah avanga in leh ram leh unau chhungkua kalsan te hian a let za an hmu ang a ti tlat. Chuvang chuan he leiah hianin Pathian thu hi a tak zia hi a lang mek zel a. Ringtu, Pathian neitu, Pathian rawngbawltute, Pathian hnung rinawm taka lo zuitute, Heng te hian kan tisual dawn lo, in tisual dawn lo a ni tih kha in hria ula. Thenkhat misual ten maw Pathian ring duh lo tu te ina dik lo taka an tih a, hlim awm taka an lan a, winner ni awm taka an lan lai khan winner an ni lo a ni tih te pawh kha kan hriat a ngai a ni. Maw Lal Isua Krista neitu te hian tap mah ila, harsatna te kan chungah lo thleng mah sela, Winner zawk kan ni, hnehtu zawk kan ni, chu chu a lang mek a, a lang zel dawn bawk a ni tih hi kan hriat a ngai a ni. Chuvangin kan la tisual lo va ni, kan tisual ngai dawn bawk lo va ni. Pathian neitute hi khawvelah hian kan hlu telh telh dawn a ni tih te pawh hi kan hriat a ngai. An hlu tawh lutuk a, an hlu mek a, an hlu zel dawn a ni. Maw, Pathian thuin khawvel hi a revolve a ni. Khawvel hi Pathianin a siam a, ama thuneihna hnuaiah a awm a. Chuvang chuan amah neitute chu Krista zarah khan Krista roluahpuitu kan nih vangin kan thuneihna hnuaiah a awm a ni. Ringlotute pawh ringtute tan Lalpan a khawlkhawm tir a ni. Chuvang chuan ih enge niang Hnehtu kan ni tih kha kan inhriat a ngai. Tukinah hian i natna avang te, i harsatna avang te, midang nena in inkar inrem lo vang te, rethei avang te, a sawichhiatna mualphona avang te, lusunna avang te, sualina a tihnatna avang chein rung lungngaiin tun hian i rum mek a ni maithei. Nimahse, Lal Isua Krista hmingin lo hawi chhuak la, i harsatna te Lalpa ke bulah lo thlen la, Lalpan he leiah ngei hian a thil tih theihna hmuh tir chein i thih hnuah chatuana nunna, chatuana hlimna tawp lo chu i chang bawk dawn a ni. I i awm angin Lalpa hnenah lo kal la, i harsatna te Lalpa ke bulah lo thlen ang che. Tawngtaina i lo nei ang. Aw Lalpa, tukinah hian i thu min zirtir leh avangin lawmthu kan hrilh che a. Lalpa, nangmah avanga nun chan apiang te chuan an nei zawk dawn a. Lalpa, mahni inhmangaih a, mahni hmasial a, mahni chak zawng anga awm te chuan an nun hi an chan zawk dawn a ni tih i thuin min zirtir avangin kan lawm e. Chuvangin nangmah avanga tuar chan ngam, mualpho ngam ni turin nangmah hriat chianna leh hmangaihna thuk zawkah min hruai ang che. Lalpa, he leiah la la hian i mi kan nihna hi min tarlan sakin i ropuina puan chhuah nan nangin min hmang la. Tin, kan thih hunah chatuana i hnena kan chawlh dawn avain lawmthu kan hrilh bawk che a. I thlarau thianghlimin Lalpa min luah khat Tlatin min chen chilin min kaihruaiin min zirtir ang che. Thlirtu zawng zawng te Lal Isua Krista hmingin a tharin mal ka rawn sawm a, an nunah hian i thil tum tha ber ti hlawhtling la, Lalpa i siam chhan chu nangin ti hlawhtling la, vawiinah pawh an hnenah a tharin lo inpuang la, i lamah lo hip ang che. Lal Isua Krista ropuina turin chung chu lawm thusawi chungin ka Pa i hnenah ka rawn dil e. Amen. Le chhungkaw maicham hun tukin atan kan duh tawk leh dawn ang a, phone number ah hian in harsatna te, tawngtai pui tur te, lawm thusawina tur te in rawn thlen zel ang a, phone na hi kan lo pick up loh palh chuan sms in rawn thlen ang a, kan lo chhiar a, kan tawngtai sak thin che u a ni tih kha in lo hre bawk dawn nia.